Ole kan ok le ta tung tung ma chuanin chawng lo ei dawn ni sam tawk ania bawng sa camera hi lo thim deuh hleka en lo hre thiam min ani o marcha hring cho o khane chan ve không rang sao đẳng o ít ra đẳng o giống ruột bên trên đâu rất thứ nè con cơ không phải dân thấy được à
ok video te top xem lo til saka van ka loma ka video te min lo like min lo share min lo subscribe sak je turin ka som vek chu o tun dan chon hun man mom vek ai vek ule